Vawinia hianin ka topic tur hi i lo en vang vang ula a in i ka sawi zawh minute 30 vel sawi ka tum a, ka sawi zawh chuan mahse Pathian thu tak atang hianin in ngaihtuahna hi Lalpa hian a tih zau ka beisei a ni. Hmui ngilna Pathian duh dan tih hi ka rawn sawi duh a ni. Hei hi a sap tang chuan Prosperity God's Way tih a ni a. Hei pawimawh khawpin ka hria a, ringtute hian he khawvelah hian kan awm a, he khawvela kan awm chhung hianin eng ti turin nge min duh, Lalpan a eng ni turin min duh a, chu chu Pathian thu atang hianin inngaihtuah ho ila a thain ka hria a, vawiin kan rilru te tin a hmaa kan lo hriat tawh dan te a awm a nih pawn vawiin chuan han in eng nge ni a sap tawngin han in unlearn ila Pathian thu atang hianin engtin nge kan zir thar ang tih kha han ngaihtuah ho ila a thain ka hria, chu chu vawiin kan sawi tur a ni a. Aw hmasa berah chuanin hmuingilna eng nge eng lo a Hebrai tawnga a original word hi kan hriat thain ka hria hei ka hre ber lo na mahse hei a lamna Salia kan tia chu chu Hebrai tawnga a awmzia chu ti hmuingil chu chu sap tawngin ti prosper a nia hei Pathian thu a ni aw hei chuan ti hmasawn chu chu to make progress hmasawnna kal ti hlawhtling chu chu to succeed ti hlawk tir ka ti mai a hei chu kei ai let thiam pawhin awm ka ring a mahse Ka rilru a awm a nia tih khan ka rawn ti chhuak phawt a, to be profitable a nia. Tin, kan thil neih material lam chauh ni lo kawng tin renga duah leh than sawina a ni. Hei hi Saliakin a sawi tum chu chu ni aw. Tiang kan kal chho zel ang a. Hei Saliak tih kha hei a sawi zauna hi hetlaiin lo en zel ta ila. Enge a meaning hei prosper tih awmzia chu to experience growth chu chu Chhanna kan hmuh te, hlawhtlinna leh hma lampang hun eng kan hmuh kha a ni. Chuanin a dang leh a tlai chuanin hma lampang pan te, china kan sawi hian hmasawn te leh hei dinhmun tha zawk a awm. Tiraw hei hna kan thawk pawnin kaisang hun te kan ngaihtuah thin a ni. Tiraw ringtute pawn hetlaia hei hi nei ve phawt ila nakinah chuan hmasawnna kan beisei. Chu chu hetlaia Saliakina a rawn sawi chu a ni a. Beneficial result or outcome hei rah chhuak tha kha a rawn sawi na a ni. Aw hei Pathian thuah Mathaia pawh khan kan hmu a, Mathaia bung 25 khanin ka hria a, ka lo en chiang mai lo a, talent tih pun thuah khanin pakhat hnenah khanin talent nga a pe a, pakhat hnenah talent hnih, pakhat hnenah talent khat a pe a, chuanin a pu khan a rawn let leh khanin pung awm a beisei a ni. Aw Lalpa hian vawiin nia hian kan nunah hianin Amah kan hriatna kawngah, ringtu kan nihna kawngah leh kawng tinrengah hianin Pa kan rina hianin a pung hi a beisei a ni. Chumi chu kan prosper hi a beisei a ni. Kan hrisel zawk hi a beisei a ni. Lal Isua Krista ringtu kan nih hmaa vawinia ringtu kan nih chuan kan hrisel zawk hi a beisei a ni. Chu chu hei Mizo history ah pawh hian chiang em em mai a, history kan en chuan tawite ah 1991 ah chanchin tha Hei William, Reverend William Williams a te khan an rawn a tirah rawn kal phawt a, ani kha a haw leh a, typhoid avangin a thi a, chumi zawh hnuah 1994 ah Mizoramah phei chuan kan lawm thin a, January ni 11 ah FW Savage leh JH Lorraine te Arthington Aborigine Mission khan an rawn tir ta a, chumi zawh hnu chuanin thla thum chhungin kan script te min siam sak a, kawng tin rengin Mizo hnam bal hnam ang pawh kan hriat loh kha chanchin tha avangin hma kan lo sawn a, tin awm dan te, ei dan te, kawng tin rengah hma kan lo sawn a, vawiin niah phei chuanin hei literacy rate India rama hei pakhatna hial te pawh kan lo ni ve thei tawh a, a dang tam tak a tha lo lampang kha chu awm tho a, mahse chanchin tha hianin vawiin ni hian Mizo te hi chanchin tha avanga hmuingilna kawng kawh hmuh vawiin a insawi dawn ta sela, chu chu India rama an rawn kawh tur te zinga mi keini hnam hi kan ni tlat mai a, chu chu a rah pawh ni bawk a ni aw. Hei hi kan han han kan sawi mek a tian in hmu thei vek thawng a. Bible sawi dan hmuingil hmuingilna malsawmna hi hausakna chungchang chauh ni lovin hei thlarau lam taksa lam leh hris taksa lam hriselna leh sum leh pai lama punna holistic well-being a huam a ni tih a ni. Hei hi Isaia bung 53 chang changana khanin Lal Isua Krista in a a vuakna vualtea min rawn chhandam maw chhandam kan nih khanin saw zaw a ti a ni. Saw zaw a awmzia chu thlarau rilru taksa ti tak mai a ni. Chumi hmuingilna, chumi hriselna ti tlat mai a ni. Vawiin hei ring lo tute pawh hi hmuingilna eng emawni chen chu awm tho a ni. Amaherawh chu kan thla kan tisa ringawt a hmuingil chuanin kan rilru leh kan thlarau a hmuingil tel loh chuanin sual kawngah te kawng dik lo a la kal thei tho a ni. Mahse Pathian thu ina a rawn sawi hmuingilna chu kan thlarau, kan rilru, kan taksa chatuana Lal Isua Krista chatuan nunna kan neih a duh a ni. Hei chatuan nunna chu eng nge awmzia hmanni thalaite zinga kan sawi a, Johana bung 60 chang thumnah khanin hei hi chatuan nunna chu a ni. I tirh Isua Krista hriat hi ti tlat mai a. Chatuan nunna chu i tirh Isua Krista ginosko, chu chu a Greek tawng a ni, hriat chianna, amah kan hriatna, enge Pathian kan hriat dan chu a thu atangin kan hria a ni tiraw? Chu chu hei hmuingilna kan tih ah khanin thlarau rilru taksa hmuingil hi Lalpa pawhin a duh em em mai a ni. Chuanin Pathian thuin min zirtir anga nun hman maw a thu zawm, a malsawmna min pek te keimahni tan chaw a hmang zo mai lova, Pawimawh khawp mai, a ropui nan leh midang tana malsawmna kan nih chhawn zel hi a tum ber a ni. Abraham hei nena nang malsawmna ni ang che tihna chhan chu ka malsawm ang che nga nangmah a tawp lo anga i malsawmna kha a luang zel ang, i thlah te ah a kal zel ang a ti tlat mai a ni. Chu chu Lalpa atanga malsawmna chu a ni. Vawinia hei India ramah kan awm a, Delhi phei chu mi hausa an tam em em mai a ni. Eng eng nge ni millionaire tamna ber te an tia ka ka hre chiah lo mahse ni duh hmel khawp in ka hria an hausa an tam a mahse khami hausakna ringawt kha chuan midang tana luan chhuah aiin mahni inchhek vurna ringawt kha a kawk thin ni mahse vawiin nia Pathian ina hmui ngilna a thuina min zirtir chu keimahni tan chauh ni lo luang chhuak zel midang te tana malsawmna kan nih zel kha Lalpan tum ber leh a duh chu ni nakinah ka sawi hmaih takin nichin khan ka sawi thuak a. Concern hianin mission personal kan la a ni. Vawinia hianin zirtirtu Lal Isua Krista tan eng emawni thla thum course emaw thla ruk emaw chhung ka inhmang ve duh kan tih pawn a awm thei a ni tih hei kan kan hotupa a awm tho a Pu Ruatan a ni mahnia pawh kan sawi dun a chu chu kan rawn sawi chhawng ve leh duh a chhan chu vawinia hian Pathian tana kan hun rei lo te kan hman hi ina ni khat awm chu hmun danga ni sangkhat aiin a hlu zawk a ti tlat mai a ni. Pathian hnena kan awm hian sual kawnga kan zawh tur te hi kan damna a ni. Kan ram hi kan sawi ve thin a, keini pawh hei tunlai ei TBCC boruak avang te thil tam tak a awm a, hmanni lawkah ka pa piancham lawmin ka han haw chho a, chumi ka hmuh chu kawng dung tluan khianin an lo pung nasa em em mai a ni, khatiang damdawi lama harsa te leh mi hrang hrang kha. Chu chu engatinge a chhan? Mizorama ka awm ve laiin keini pawh rawngbawlna avangin outreach te kan nei thin a, rangva muala in inrinni zingin chaw kan sem thin a tikhanin Pathian thu te zawi zawiin kan hrilh a, chuta kan hmuh pakhat chu chu pa chuanin a duh vang a ni lo em em mai ni. Rangva mualah kan hmu a, chuan a rawn kal a, kei chu zu lampang ka ni a tia, e ka tia division kha a lo awm ve hle, zu leh drugs kha tlemin hei position kha a lo awm ve nen ka hre chiah lo a, chuanin tikhanin a rawn tia Kan a hma chuanin a veng ka sawi lo mai ang, aw a vengin awm takin chu mi venga KTP leader thin chu ka ni a ti ni. E ni maw tia. Chuanin kan nu nen kan inthen a tia hei chumi avang chuan ka beidawng ka rilru na lutuk kha tian zu ah ka tlan a vawiin ka tawp ta a ni ti mai ni. Chu vawiin ka ngaihtuah ta kha pa kha aw Hetlaiah rawngbawlna tur an tam teh reng nen a hnathawh dial mudin a mi sawi kha mi in hmun a phiat a nih pawn rawngbawlna anga ngaiin phiat rawh se a ti tlat mai a ni. Eng pawh kan neih chhun a neih chhun kha Lalpa tan hmun dikah zu a tlan lo khan Lalpa lamah lo kal ta se a va han hlu dawn em, nun tam hi a van nei dawn em, vawiin chuan a la dam em ka hre tawh lo a kum kum thum a chuang a ni tawh a. Chu ka sawina chan chu khitlai dung chho a mi zawng zawng khi a nihna takah chuanin kan rama kan in man bet tlat hi Pathian ropuina kan pen chhuah kan hmuh theih tur pawh hi kan hmu ngai lo thin a ni. Kan chut a sa enge a Mizo tawngin kan chutah hmunah kan awm loh chuanin Pathian ropuina hi kan hmu thei lo tlat mai a ni. Kan tangkaina hmun chu Lalpan a thu an la hriat lohna hmun an mamawhna hmuna kan kal hi a ni. Sawi zel ang aw ka hun kha ka englo deuh a. Chuan aw hei. Pathian thuah te hian a inziak tlat mai a. Johana lehkhathawn pathumna bungkhat chang hnihnaah khan, Duh tak, i thlarau chuan malsawmna a hmuh angin engkimah malsawmna i hmuh leh i dam theih nan ka tawngtai thin a ni tlat mai a ni. Beloved, I pray that you may prosper in all thing and be in health, even as your soul prosper tlat mai a ni. Chu Lal Isua Krista min chhandam khanin kan thlarau chauh chhandam lo in kan kan thlarau kan rilru kan taksa a chhandam tel tlat mai a ni. Chumi avang taka a vuakna vual a tihdam kan ni. Chumi avang chuan a lo re theih tawhna ah khan keini chuan tih hauh sakin kan lo awm tawh tlat mai a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Chu chu Pathian thu a ni. Tin, Thesalonika thawnkhat bunga chang 23 ah hei keipawh ka duh em em mai a. Hei thlarau rilru taksa kan neih zia maw? Remna Pathian ngei chuan in pumin ti famkim emaw ti thianghlim cheu rawh se, tin in thlarau leh thlarau a sawi tel tiro. In rilru leh in taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah chuan sawisel bovin a pumin humhimin awm rawh se a ti ni. Aw. A la awm lo ni maithei, mahse rinna in awm rawh se, lo dam rawh se, eng lo awm rawh se, zalenna lo awm rawh se a tiang chiah khanin humhimin kan thlarau rilru taksa hi Lal Isua Krista kan tawh hunah hianin a pumin sawisel bo a, a awm hi Pathian thuin a duh dan a ni. Hallelujah Amen. Genesis kan en anga hei Abrahama ni chinah ka sawi tawh, Abrahama kha chu Genesis bung 11 bung 12 han kan hmu a, Haran khua a khua atangin i khaw lama ta leh i lei chin lama ta chhuak la ram kal a entir tu chu lamah chuan kal rawh a ti a ni. Abrahama kha kan hria anga ani pawh kha malsawmin a awm a ni. Tichuan chuan a fapa Isaka pawh kha malsawmin a awm a, mahse tah khanin Isaka mak deuh mai chu Abrahama kha Pathianin Kanaan rama ko a ṭam a tla leh daih mai a ni. Isaka te pawhin an kal chhuak a, a pa hun laia ṭam nasa, ṭam tla aia nasa zawk kha ṭam a rawn tla tlat mai a ni. Kan nun en zawhna kan nei mai thei tawh lo. Tunlai phei chu kei pawh Korinth thawn hnihna hi kan zir a, chhelna, hrehawmna, heng hrang hrangin kan keimahnia ṭha ber hi a la chhuak tlat mai a ni. Thupuan te a hei the gate lunghlu the gate of pearls maw lunghlu kawngkhar a sawi kha maw lunghlu hemi pearls an an hi a rawn chhuah dan chu shell hetia hrehawm taka an in nawt an in nawt tang an thil hlu tak a rawn chhuak tlat mai a ni. Vawiin hei ṭam a tlak avang te harsatna avang te thil ṭha hi rawn chhuak ṭhin a ni. Covid that ve deuh mai kha chu Covid zawh hnuaiin hei Mizo tan bik sawi ta la ram dangah pawh ni tho ang a, ei siam thiam khan rawn tam chhuak em em mai ni maw hei thil rawn creative thar khan tam em em mai ni. Covid ah kha chuan tih ngai kha tih theih tawh si lo a, keimahnia Lalpana amaw ama anpuia min siam maw creativity a lo dah kha kan hmang chhuak nasa em em mai ni. Awm nawn leh se chuan kan ti lo maithei mahse awm nawn leh pawh ni se a aia tha zawk pawh i chhuak maithei ni tawh. Chu harsatna te, hrehawmna te heng thil kan kal tlang hianin rah tha zawk keimahni an chhuah thin ni. Kan hre vek hei tunah hei kan englo kan thenawm state ah te pawh Manipur ah te pawh harsatna chhuak a hei vawinia kan unau zingah pawh thenkhat chu in awm tih ka hria a ni. Mahse Pathian thatna hi Manipur ah cho ni lo Delhi ah pawhin a van tha em tiraw. Pathian thatna hi khawi hmunah pawh awm ila hmun harsa leh hmun Lum a ni emaw hmun hrehawm khawhar thlak berah pawh Lalpa that nei hmuh tur hi a awm tlat zel mai a ni. Chu chu Pathian a ni. Aw chuan hetlai a thuah hian Isaka chuan chumi ramah chuan buh a ching ve a ti ni. Ṭam kumah Isaka hian buh a ching a, foreign ramah a la tlang nelna miah loah buh a ching a ni. Chumi kum chuanin a leh za a hmu a ti tlat mai a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpan mal a sawm bawk a, Tichuan, ani chu a lo ropui ta hle a, nasa taka mi ropui a lo ni lo ni khawpin a lo lian ta tulh tulh mai a. A sap tawng hian kan chhiar teng aw. Tin, Isaac sowed in that land and reaped in the same year a hundredfold a ti ni, a lehza. And the Lord blessed him. Malsawmna hi Lalpa atanga lo kal a ni. Aw, Lalpan a malsawm a, the man become to prosper, hei Pathian thu a inziak a ni, and continue prospering until he become very prosperous a ti tlat mai ni. Hei hi kei pawh Delhi a ka rawn awm tirh hian prosperity kan hriat thiam dan hi a dang nge ni ka hre lo a, a nuam lo ka ti lek lek thin a, mahse Pathian thu nena kan en hianin a hlauhawm lo a ni. Motor khalh hi a hlauhawm lo a, mahse thiam lo a khalh chuan thihna a thlen theih maw? Malsawmna hmuingilna hi Lalpa hriatna tel lo chuanin boralna a thlen theih. Mahse Lalpa mite tan hian thil hlauhawm a ni lo ni tih vawiin kan hriat a pawimawh a ni. Aw, midang tana malsawmna kan nih theihna, a chanchin tha kan hrilhna kawngah pawh rah tam zawk kan nih theihna a ni tlat mai a ni. Keini concern kan rawngbawlna pawh hi Nordic te hi in US a millionaire khutlaia sumdawnna nei a nia, mahse khatlai an sumdawnna atang khan 150 vel hinin ka hria, an dah hrang tawp a, chumi atang chuanin rawngbawlna keimahni chauh pawn lo hmun hrang hrangah Southeast Asia te rawngbawlna ni thei a ni. Chu chu engvang nge ti chuan Lalpan a mite a mal a sawm a, a malsawmna kha anmahni a tawp lo a, a chanchin tha hriattirna awm a ni. Chu chu a rah lo hmutute keini pawh kan ni. Chuvang chuanin the man become to prosper and continue prospering until he become very prosperous a ti tlat mai a ni. Isaac-a kha Lalpan mal a sawm a ni. Joseph-a nun atangin han thlir leh ta ila hei hi ah vawiin hei ka ngaihdan rawn sawi ka ni vak lo mahse Pathian thu kan en zel dawn nia aw. Tin Lalpa chuan Joseph-a hne Lalpa chu Joseph-a hnenah a awm a, tichuan ani chu van nei tak a nia a ti tlat mai a ni. Lalpa bula awm hi van neihna a ni aw. Lalpa bula awm hi kawng tin renga hriselna a ni tlat mai a ni. A pu Aigupta mi Potiphara inah chuan a awm a. Tin, a pu chuanin Lalpa chu a hnenah a awm a, a thil tih apiang Lalpan a kutah hlawhtlin tir, hmuingil tir, a hmuingil tir tih a lo hre ta ti ta a ni. Vawiin hian maw nang leh kei hi kan hnathawhna company eng hmunah pawh hei mountain of influence an sawi a, mizir mite chuan seven mountains of influence an sawi a, chung chu mountain of religion maw, mountain of business, mountain of education, mountain of family chuanin media, Arts and entertainment awm a ni. A then chu hei political leader te kan ni a, a then chu rawngbawltu te kan ni a, a then chu businessman te in ni a, a then chu zirlai te in ni a, a then chu lam thiam te, tunlaiah media thiam te an awm a ni. Media hi a tangkai em em mai a ni. Media, media nen hian nasa takin chanchin tha pawh hi hrilh nan a hmang tawh a ni. Chuvang chuan vawiin nia hian tlang hrang hrangah Lalpa hian min dah a, chuvang chuanin eng ni turin kan hnathawhnaah pawhin theihtawp i chhuah zel ang u. Ringtu i nih chuan i ei siam kha lo tui zawk rawh se maw? Ringtu i nih chuan i hnathawhnaah khan i pu ten nangmah avang khan hlawkna Josepha ang hian lo hmu nasa rawh se. Chu chu Lalpan a mite hnenah a beisei a ni tlat mai na. The Lord was with Joseph and he was a successful man a ti a ni. Aw. Chuanin the a tawpah khan and his master saw that the Lord was with him and the Lord made all he need to prosper to saliak in his hand a ti a ni. Hei hi Deuteronomy nakinah ka rawn chhiar chhawng a, Deuteronomy bung 28 a mi ka rawn la chhiar ang a, mahse tlai thleng khan ni phawt sela next ah hian Pathian thuin eng nge sawi? The blessing of the Lord hei Proverbs thufing te bung sawm chang sawmhnihna khan The blessing of the Lord brings true riches a ti ni, hausakna dik tak chu Lalpa malsawmna in a awm a ni. Kan sawi fo tawh hei kan ramah pawh Kristian chu kan na mahse Lalpa an nei lohna hausakna leh khatiang chuanin chhungkaw tlak rangna te, chhungkaw ralna te, chhungkaw inthenna te a thlen thei a ni. Mahse Lalpa atanga hausakna dik tak chuanin khami khan hausakna dik a thlen thei tlat mai a ni. And he adds no sorrow to it. Lalpa Lalpa malsawmna chuan a ti hausa thin a, lungngaihna a belh chhah thin lo ti a ni. Lalpa hi a mite Hma kan lo sawn a lawm a ni. Hei, pa, fate kan nei ta, ka pa, ka pa sa sin an lo pan kan fate hnathawk an awm leh chuanin, a nu, a pa, ka kai sang a sin, maw, ka hlawh a, race ka hmu sin tia tunge lo tum hmuk ngai tiraw? Pa hian a beisei alawm, chu chu pa ina min duh dan a ni. Chu chu vawiin ah hianin amaherawh chu kan sawi kha ka sawi chho zel anga khami kha keimahni tan in lo a nunga te chu anmahni tan an nun tawh lo a, an thih aia thi tho leh tan an nun tawh zawkna tur an ni tlat mai a ni. Chu chu Pathian thu a tluan tling a awm tlat mai a ni. Aw a hei a a complete lo kha a awm a, mahse a tluan tlingah chuan Pathian hianin min hruai dik thin a ni. Psalm kei ka duh em em mai in ni ve hlawm kha Psalm number pakhatna. Chang thumna in ani chu tui luang khiang a thingpun a hun te a rah thin. A hnah pawh uai ngai lo ang hi nia, a thil tih apiang chu a a sa liak zel ang, a hmui ngil zel ang a ti tlat mai a ni. Lalpa mi kan nih hian chu chu Lalpan a thuah hian a lo tiam tlat mai a ni. I la hmui ngil lo a nih chuanin vawiin hian Lalpa mi ka ni keimah lam hian enge insiam rem ngai, enge tih that ngai tite in enfiah nan Pathian thu hi i hmang ang u. Midang va kawh nan elo Pathian tui a nihna takah chuan min siam tha turin Lalpan kan hnenah a dah tlat mai a ni. Inhnialna tur pawh a ni lo, Pathian tui debate na tur a ni lo, Pathian tui division min rawn siam tur pawh a ni lo, min hruaikhawmtu zawk a ni. Vawiin Pathian thu avang hianin e North India te emaw ram hrang hrangah kan la hmuh ngai lo unau tharin Lalpan min pe nasa lutuk ringawt. Dam dangah pawh min lo duhsaktu awm chu chu engvang nge Lal Isuan tu pawh ka pa vana mi duhzawng ti tu chu ka nu te ka unau te ti tlat mai a ni. Pathian thu hi min phuar khawmtu dik tak zawk a ni. Psalm number 35 chang 20 pahin a chuan a chhia loh van neihna chan tha chunga lawm thin Lalpa chu chawimawiin awm rawh se a ti a ni. Who has pleasure in the prosperity of his children ka sawi ang khanin fa te hlawhtlinna in tu nu leh pa nge lawm lo ang tiraw ka fa an result tha ah te thawmhnaw thar an sport ah keini pawh hmanni ah ka fapa hi an school sport ah hian an an team ah hian a tel ve a football under 15 ah hian an va inkhel ve a Ambedkar Stadium a va kal a a va pet goal ve a ni ka lawm em em mai a ni ka lawmna kha to lo rek a pi leh pu te ka han ka han eng lova an la lawm leh zual a nih chu. Mahse thlirtu kha chu lo tam vak lo thlalak kha chuan mahse kan lawm ve tho a ni. Chu enge sawi chu hei Pathian keimahni mihring mitling lo ngei pawh hianin Mathaia bung sarihna ah khanin nangni misual te mahin in fate thil tha pekna chang hria chuan in pa van emi chuan a van pe nasa dawn em a ti ni tiraw. Chuvang chuanin Lal mihring pawhin kan fate hlawhtlinna hmuingilna kan lawm ang hian. Kan Pa hi a lawm a ni, Abba hi a lawm a ni, rah kan chhuah hian Lalpa hi a lawm a ni. Kawng tin renga malsawm dawn na a ni. Hei hi Deuteronomy bung 28 chang hnih leh chang ruk hei kei pawh ka sawi fo thin, Lalpa kan lut leh chhuak hi mal min sawm ang che, kan kut kawih hi malsawmin awm rawh se tih hi min hei tain, tin Lalpa in Pathian thu in pawm phawt chuan a ti ni. Enge condition kha? Pathian thu pawm aw, Pathian rin. Magic ang deuh va tih chi ni lo ni aw. Pathian rin a ngai ni aw. Malsawmna zawng zawng hi inchungah a lo awm ang a, a zui zel ang cheu ti ni. Ma, Psalm number 20 pathumna khan, Mathei loin i thatna leh ngil neihna chuan ka dam chhung zawng hian mi zui zel ang a, tichuan Lalpa inah kumkhuain ka awm reng ang. Lalpa thatna ina min zui kha va kal bo na a ni lo, Pathian ina awm rengna zawk a ni tlat mai ni. In lam leh ram lamah te chuanin malsawmin in awm ang. Hei, kan ram hruaituten awm a, kan ram pawh hian Lalpa hi kan mamawh a ni. Chu chu kan ram damna, kan ram hmuingilna hi a dang a ni. Ahh, US te pawh hei MAGA an tia, Make America Great Again an tia, hemi movement an ti nasa em em in enge tih prosper leh an tum a ni. Pathian thu hmang te pawn a nia kawng hrang hrangin an tum a ni. Chu, chutah chuanin ram hmuingilna dik tak pawh hi Pathian thu a ni. Kan ram engmah state pawh kan la nih hma, ringtu pawh kan la nih hma, independence hma daih a min lo chawi kangtu kha vawiin niah hianin Lalpa tho hi lo ni rawh se. Chumi tur chuan Lalpa tan hianin kan nasa leh zualin ṭanin la teng u tih kan sawm duh cheu ni aw, a lak lawh ah aw, mahse kan sawi zawm zel ange. In ril a rah te, in lei rah te, in ran rual pung, in bawngpui leh in beram rual pung te chu malsawmin a awm ang a ti tlat mai ni. Pu Malsawma a ni. Pu Vikas a ti la tiraw. Aw, chuan inbawm leh inchhang hmehna thleng te pawh malsawmin a awm ang a, inchhuak vak te chu malsawmin in awm ang a, in lo hawng te pawh malsawmin in awm ang a ti tlat mai a ni. Vawiin Pathian thu tluan tling a ni aw hei hi. Kawng tam takah chhelna te, harsatna te, ringtuina kan tawrh tur awm a, amah erawh chu Lalpa mi reward thintu a ni. Kan uite takngial, kan zawhte takngial pawh thil an tih thatin kan reward thin a tiraw. Kan fate pawh thil an tih thin, an birthday ah pawh kan reward kan pe thin. Ka hmangaih tho che alawm kan ti lo. Tiraw, i hriat tho kha kan ti lo. I bialnu emaw i nupui birthday aw in ngaihzawn laia birthday theihnghilh chu pawi deuh mai nia. Inban hlen nan i thei ni aw. Kei pawh ka lo theihnghilh fo thin a mahse van nei hlo a Pathian kawngin a chak. Aw chu Pathian hianin maw khatiang anga A fate lawmman min pek hi Lalpa duh zawng a ni. Ama hnenah keimah awm reng ro, kei pawh nangmah nia ka awm reng ang. Peng chu keimah a awm reng chuan in duh apiang dil ro, in hnenah tiin awm zel ang an thlat mai a ni. Lalpa thu ang, Lalpa duh ang zawnga kan awm chuan maw Lalpa hian min malsawm hi a ui lo, Lalpa malsawmna hi sual a ni lo, Lalpa malsawmna hi zirtirna dik lo pawh a ni lo. Chu chu kan lo hman danah hian a pawimawh hle a ni. Hmuingilna, malsawmna tlai chu hei hi a point tlem te kan sawi ve ang a, hei hi chu tlemin muang kan muang chang deuh tawng a ka speed. God is the source maw hei Lalpa hi a bulpui a ni. Hausakna petu chu Lalpa a ni. Mihring theihna aia Lalpa ruahmanna a innghah ngam pawimawh khawp mai tiraw hei mihring finna ka innghah chuan a tawk lo thin a ni. Deuteronomy bungriat chang sawmpariatnaah chuanin Lalpa in Pathian chu hre reng ro teh condition teh hre reng hriat reng hi pawimawh a ni aw. Pathian kan hriat reng dan chu a thua kan awm hi ni. Sum leh pai deh chhuah theihna petu cheu chu amah chu a ni zawk asin a ti a. And you shall remember the Lord your God, for it is he who gives the power to get wealth ti tlat mai ni. Enkawltu kan ni tih hi kan hre dawn nia aw. Keimahni tan i vak la enkawltu ni nana chuan hei thlawhna chuan pawh hianin steward te an awm thin a, kan mahni ah pawh thalai ten flight chatuan nunna kan tia aw hetlai mi hi kan captain a nia vawiin chuan drums a lo vaw leh tawh a tiraw thei khanin steward captain te leh an crew zawng zawng kha thlawhna nei tupa an nei lo rere mahse a en a khalh tu te chaw te midang lo kawh hmuh tu te eitur min rawn pe tu te an ni mahse a chhung an awm lai kha chuanin An airlines an lo fel deuh chuan a airlines kha kan duh nghal tawp mai ni. An lo sual deuh chuan kan ngei nghal em em mai ni tiraw. Chuvang chuan Pathian hmel Pathian hmel tilang tu te kan ni ringtu te hi aw lo steward tu leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi tu ta nge Lalpa ta inchhiar rual lawk te tlai kan hmu thei em? Leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni a. Khawvel leh a chhunga chengte nen hian kan chhiar chuan tui finriat chungah te amahna din a ni si a tih kan ti a ni. Tiraw kan chhiar chuan Lalpa hi a chhunga awm zawng zawng neitu chu a ni. Vawiinniah hianin kan in leh lo te a ni emaw kan thil tam tak hi Pathian ta a ni. Thawmhnaw a khawvelah hian maw SDG Sustainable Development Goal an tia ka chhiar ah chuan tunah hianin 7.5 billion vel kan awm a ni tluk leh ding awn serh leh chan ve. Chumi a United Nation hnuai ami chu miten an finding ah chuan khawvelah hian ei tur hi mi tluk leh ding awn sawm tan a awm an ti a ni. Mahse term ah thi an van tam si ve tiraw. Chumi awmzia chu Leilung hi nichina Habakkuk a bung hnia kan hmuh ang khanin Lalpa hriatna in khat vek sela chuanin ei tur ngah deuh chuan midang an pe leng a, tiraw? Thawmhnaw ngah deuh chuan in thawmhnaw te pawh an pe leng a, maw? Lirthei lo ngah deuh chuan a nei lo te an pe ang a. Khatiang khanin Pathian chumi ah chuan chumi hei chumi triangle te la chumi a kan awm chuan kan nun hi a lo hahdam thlak a, tin chapona laka ta pawh min min humhimtu ni tlat mai a ni. Hei a pawimawh tak zet a ni. Lalpa hriatna nen chuan aw, a lo enkawltu kan ni. Kan bula mite kha khawngaih en la, Malsawm, Pathian thilpek enkawltu i ni han ti lawk teuh le. Pathian thilpek enkawltu i ni. Aw. Ah. Steward tha lo niang che han ti teh le. Aw. Um, aw. Pawimawh nia aw hei hi. Tha tak kan nih zel a pawimawh ni. Vawi nimin a tha deuh kha vawi nia kan tha lo ve tlat thei ni. Kan thatna chu Pathian a ni. Aw chuan integrity and righteousness dikna leh felna hei tlai an sawi a, lal fel lo taka deh chhuah tam tak ai chuan fel taka deh chhuah tlem te a tha zawk ti tlat mai ni. Hei Pathian nen chuanin dik lo taka va punna lampang ni loin Pathian nen chuan tlem te pawh tuping theitu kha Lalpa a ni. Pero tichuan patpalina thil phalna leh thil pek uikawm deuh thin in awm ve. Tet laia tiraw hostel ah pawh an awm ho a, ri miah loin uai uai a ei zo vek thei an ti a, mak ve khawp mai tiraw. Tax hostel an zin thin a, keini pawh lehkha zir laiin Chennai ah englo South India kan awm thin a, auto rickshaw kan hire apiang hianin phawrh muang bik hian awm zia a ni an lo ti ve thin, phawrh thei miah lo ka tiraw. Maw khatiang kha kan lo ni mai thei maw thil phal pawh mahse maw Korinth thawn hnih bunga chang 17 atan mi tu pawh Krista Isua chu awm chuan thil siam tar a ni ti tlat mai a ni. Vawiin ni hian kei pawh a hma chuanin ka ui thin in thil tam tak hi. Mahse Lal Isua Krista kan neih hnuah chuanin lo ui hi awmzia awm lo ni. Pek hi pun leh zualna zawk a ni tlat mai a ni. A nihna takah chuan kan ui deuh kan pek chhuah hian a thuhnuaiah kan awm lo. Tehkhinna pakhat chauh kan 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 lo sawi duh a. Tum khat 2000 leh pakua vel khan ni tain ka hria. Thil Lammualah hianin TNT tana thil pek lak khawm hi awm a. Kha cheng zanga hlai cheng za hlai deuh a nih leh cheng zanga maw Gandhi englo lem lian deuh ni lai khan nia. Ka va kal ve vang vang a inti tha tawk hianin cheng zahni ka va pen i cheng zanawi pahnih. Mahse ka let leh lai tak hi Pathian hianin khami lo zawh kha a rawn ti tlat mai ni. Hna kan thawh tir ve nia nge ni eng atan nge ka save ve nih chu. Amaherawh chu maw khami ka ui tak mai kha ka va kal leh leh ka va pe leh tlat mai chu. Vawiin thleng ka tram phah chuang lo reng reng nihna tak chuan thil pek hi thil pek avanga tram tain awm lo a ni tiraw. Chumi chuanin keimah a test chu ui loh min zirtir tlat mai a ni. Tiang khan lo tih lo tih than chuanin thil pek hi a lo ui loh theih. Lalpa rilru kan hriat phei chuan aw chu chu vawiin ni ah hianin thil pek hi pe rawh u ti chuan pek in awm ang. Thahnem ngai taka teh a bank muka sawi muka liam zawih zawih in in mal chungah an pe leng cheu in tehna ngai pawhin an teh sak ang cheu ti a ni. Lalpa hian i thil pek tam lam aiin i balance a en. Tha em? A fapa pathum atanga pakhat min pe lo. Keini chuan maw kan tirh chhuah hi ani hi chu tangkai chiah lo a, zir sang chiah lo a, tho tlai thei sia, lo zui ve teh cheu te kan tia. Mahse kha ni lo, Pathian thil pek a tha ber kha ni Lalpain duh chu aw. Kaina leh a bel ang deuh hian an kan thil pek hi an en ve ta se, ah tiraw a englo mai thei. Pathian hianin Kan neih chhun kan ui deuh lai kan pek hi a duh em em mai a ni. Chuvang chuan chumi i pek chuanin maw hlauh i nei vak tawh lo ang. Thil pek te hi lo tih zauh zauh a ngai. Broke deuh te pawhin a lo awm ve theih khawp mai. Tum khat ei khawvel thil deuhin thil pek lo ah pawh ka inngeihtuah ta. Chennai ah hianin kan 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 rawn haw lampang hian a rei tawh a, pheikhawk kan awt thin lutuk hi showroom a kan kal hianin kan chhungten hawna tur leh bazarna tur a min tih a to ber hi a hma atang kan lo inkhawlh hian kan lei ve tawp zel a ni. Kan lut hi chu a dang kan chhuak leh hi kan broke thei em em a, tum khat phei chu kawng sir ami paratha hi kan inkawn a kan lei nih chu. Chu khawvel thilah mah pawh khanin kan neih zawng zawng lo hman ral ngam chuanin Lalpa lama kan kal phei chuanin engtikah mah ka kalsan lo ang cheu nga ka thlah thlam tawp lo ang cheu tih a ni. A ram leh a felna zawng hmasa rawh chu chuan heng zawng zawngin ka pek belh chhang cheu sava te in hmu thin maw bu an tuh lo an at hek lo mahse in pa chuan a chawm a ti tlat mai a ni. Sava pakhat aiin kan hlut thu te Pathian min hrilh a ni. Chuvang chuan Pathian tana kan thil pek hi Lalpa ah chuanin a sum leh pain in hmu let lo mai thei ni chin a sawi ang khanin nupa hlimna te, kawng tinrengah hriselna te, hmangaihna te, mahni lo tlemna te a ni tlat mai a ni. Rawngbawla tia tling lo ta keini pawh kan chhuah ve nu hianin kan nupa pawh hun kan hmang hnem zawk, kan inhmangaih zawk daih. Kan hriat miah lo chu kan fate sual kawnga kal rual tur ang kha vawiin ni chuan Pathian khawngaihna avangin Pathian sual lama kal kha Pathian khawngaihna avangin an awm lo tlat mai a ni hrina. An awm lo zel ang Isua hmingin aw. Rinna in lo puang ang cheu aw. Lo in puah lo in sawi bat hi ngai ania. Aw. Thawhrimna leh teimakna hi China prosperity kan tih khan ka sawi ang khanin thawhrimna leh teimak nei Lalpa hian a ti tlat mai a ni. Lalpa hi a thawkrim a ni. Kan Pathian zui hi thawkrim a ni. Thawhrimna zawng zawngah hian hlawkna a awm a, ka sawi mai mai erawh chuanin tlak ranna mai a thlen thin a ti a ni. Maw? Idea chu nei tha thei rap maw? Tlem a han ti ti khawh chuan mahse tak a tih loh chuan awmzia awm lo. Chuvang chuanin kan hriat thu tak kan hriat kan nunpui maw? Pathian ina hnathawk tura min tih min hriat kan va nun chhuahpui khanin rah a chhuah thin a ni. Tlem in hei nu ho aw an mu thlu deuh dawnin ka hria, tlar hma lampang thenkhat hi an lo thle lak lak tawh a, mahse englo nan kan tiang a. Nu ho ah pawh hianin Cher dan cherna zawng zawng hre thei tawk mahse apply thei miah lo hi awm ve thei ni tiraw. Chumi chu i in anga an tia chumi chu i ting a an tia mahse cher thei miah lo. Chu awmze chu maw thawhrimna kan thu tak kan hriat kan nuna kan hman hianin kan nunah hianin rah a rawn pe chhuak thin a ni aw. Chuan ka sawi tawp dawn tawh ang tawp lampang kan lo hneih tawh anga aw lungawina leh lawmna kim hei hi ka sawi hei a pawimawh em em a ni khawngaihin lo en tha ula hei. Lungawina leh lawmna kim hi Lalpa ah chuan kan nei tlat mai ni chinah khan Philippi bung leh khan kan sawi a. Paula khan he he lehkhathawn a ziah lai hianin zirtu chuan Rom khua atanga a zia nianga a hmunah tan inah pawh a awm a nih hmel a ni. Tlai a hausa kher lo mai thei mahse tlai a sawi chu ka tlak chham thu sawi zawng ka ni love kei zawng eng ang pawhin awm mai ila lungawi zel ka ching tawh si a ti ni. Tlawm taka awm dan ka thiam a, hausa awm dan ka thiam a. Thil tinrengah leh thil zawng zawngah tlei leh rilṭama awm dan, hausa leh tlachhama awm dan ka ka hre chhuak ta. Min ti chaktu Isua Krista-ah chuan engkim ka ti thei a ni ti tlat mai a ni. Lal Isua Krista nen chuanin ui kawm deuh ṭhin pawh kha an lo thil phal ta. Lal Isua Krista nen nen chuanin dawh thei lo deuh pawh kha lo dawh thei tawh. Lal Isua Krista nen chuan mi rel hmang deuh pawh lo rel tawh lo maw? Lal Isua Krista nen chuanin maw? Insum thei lo deuh, chaw he deuh pawh kha ei chin tawk a lo hria maw? Lal Isua Krista nen chuan khatiang zel khanin kan nun kha, kan nuna chhe lai zawng zawng kha Lalpa nen hian vin thei deuh pawh maw lo soft tawh lutuk tunlai tawng tiraw? Chu chu Pathianina kan nuna hlimna a rawn dah a ni tlat mai a ni. Pathian thil tum hei hi i sumin Lalpa chawimawi la i thil lo pung hmasa ber zawng zawng te ten ti ni. Pathian ina mal min sawm chhan te leh Pathian ina sum leh pai te ni thei, thiamna min pek te ni thei, hriselna min pek te ni thei, kawng tinrenga thusawi theihna te leh tlang hrang hranga min dahna chhan hi keimahni hamthatna ni lo, Pathian ropuina tur an tlat mai ni. Pathian thil tum ti hlawhtling turin Lalpan min ko a ni. Keini pawh hei hemi kaihhnuaiah hianin ten India ramah rawn kan bawlnaah hianin Urban Outreach hi kan nei duh si a. Tun hnaiah hianin nikum May thla atang khanin ka tih tawh ka rin reng reng loh hi Promise Pet Shop kan tia concern hnuaiah hianin clinic kan nei ve leh a ni. A tir chuanin harsai kan tih ang reng khawp mai. Mahse Pathian thu ang zelin kan ti a. Chuanin chumi ka han tihna chuan Vasan Kuncha tuna Society nen tun hnaiah pawh khan B11 Society te, C2 Society kan tih te leh B10 ah te vaccination te kan ti a, chuanin an ran te kan va enkawl a, khami pah khan eng nge kan duh inleichinna kan nei a. Chumi chuanin kan status Pathian thu mawni te an lo hria a, tin Pathian thu sawi hona hun te kan nei a. Pakhat phei chuanin a harsatna a nupui a ngaih thu tuman hian a sawi lem lo te pawh kha a boral tawh min hrilh a nih chu. Ka lo tawngtai pui ang che khatia. Chu a ongoing ka sawina chhan chu maw? Khatiang ang kan thil tih reng reng kha Pathian thil tum tih hlawhtlinna tur lo ni rawh se. Sorkar hna i thawk a nih chuan Pathian thil tum tih hlawhtlinna tur lo ni ang che. Sumdawng kan ni emaw, eisiam kan ni emaw, kawng tin rengah political leader kan ni emaw, kohhran hruaitu kan ni emaw, Lalpa thil tum hlawhtlinna tur mi mihring hming thatna mai ni lo. Aw. Mizona mai ni lo, Mizona mai pawh hi Kristian an tel lo chuan a ho lutuk ringawt. Thingbul lungbul biak tih vel a let leh vek. A ho lutuk. Pathian thil tum tih hlawhtlinna tur atan vawiin lo kal khawm ten kan nun hi i hmang thar ang u. Chumi a nih chuanin he lei hi a nuam zawk ang, kan nun hi a nuam zawk ang. Nun chhan ka nei lo tih te hian Lalpa hnenah lo kal se Lalpa hianin hman tangkaina tur hi a van hre hnem em. Mosian a neih chhun a pe maw? Mi tam tak khanin hei naupang te khan mipui sanga hrai nan khan chhangper panga leh sangha pahnih a neih chhun a pe. Lalpa hnena kan neih chhun kan pek hian Lalpan a lo tipung thiam a ni. A tipung theitu a ni. Chumi kan ei siam emaw kan thil tih tlem te pawh hi Lalpa chu tipung theitu a nia. Kan thiamna te kei pawh ka ngaihtuah thin Pathian thu hi sawi tur kum 15 hma khan ka hre tam lo viau ang. Mahse kan neih chhun ang ang kan sawi chhuak a, vawiin chuanin darkar engemawni zat daih Mizo tawng mai ni lo pawnin hnam dang tawng te pawn Pathian khawngaihna avangin kan lo sawi thei a ni. Chu chu Lalpan a duh a ni. Keimahni hming that nan, kan ham that nan chuan lo, Lalpa ropui nan, a chanchin tha la hre lo ten chanchin tha an hriat theih nan, a mi lo mi beidawng em em leh intihhlum duh ten kawng tam taka a eng nge ni Pathian rinawm an lo hmuh theih nan. Hei kan zingah kan u kan rawngbawlpui Doctor Rozami ka ka sawi lawk duh a, mi beidawng em em mai Hetlai awmna tur nei lo te, harsatna nei te, kei phei chuan ka theih ka ring vak lo a ni. Mahse khatiang tan khan Lalpan a lo hmang a, mi tam tak tan beiseina thar nun nei tawh lo, fate an rawn nei leh tawh a ni. Khatiang khanin Pathian tan lo hmang lo ta se, Lalpa thatna kha khak mite khan hmu kher lo. Chuvang chuan vawiin kan thiamna ni emaw, kan theihna eng ang pawh hi zaithiam kan nih pawn Lalpa ropui nan i fak ang u. I lo zaithiam viau, media lamah i lar viau a nih pawnin Min an rawn fak che khan Lalpa ropuiin a lo hlan ang che. Chumi chu Lalpan a thil tum tluantling chu a ni. Chumi chu Lalpa nena hmuingilna tluantling chu a ni tih kha kan hre dawn nia aw. I sumin aw chuanin tawp berah chuan aw Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.